Tun tumah chuan kan chenna solar system chhung hi kan fang kual dawn anga, kan solar system siamtu heng planet te ho leh van thing renga thil awm te ho, celestial body chanchin thenkhat te hi bihchian kan tum dawn a ni. Ni atang hian bul kan tan dawn anga, he arsi lian tak hi khawvela nunna awm te ho chhawm nungtu a nih bakah planet zawng zawng te an orbit a khal kualtu a ni. Solar system mass 98.8% hi ni a ni a, kum tluk leh ding awn li point paruk chuanga upa a ni bawk. Solar system lairil a awm arsi lian tak niin he plasma mum sa tak chhungah hian nuclear fusion hi a thleng reng a, nilen zawng hi han tehkhin thiam mai a harsa. Kan hriatthiam theih dan tur chuan ni chhungah hian kan chenna khawvel ang hi chu mak ta duai khat chuang a leng ang. Tunah chuan ni hnaih ber tu Mercury ah hian kan phei ang a. Mercury hi hetia han en ang ngawt hi a ni lo. Ni hmu lam hi a lum em em laiin ni hmu lo lam erawh a vawt em em thung a. Lei sakhat neiin thla nen hian a inang hle. Solar system chhunga planet zawng zawng zingah Mercury orbit hi a tawi ber a, khawvel ni 88 chhungin ni khi a hel chhuak hman. Kan solar system chhunga planet te ber ni mah se, Mercury hian iron core lian tak a nei thung a. Planet 75 vel zet hi chu iron core niin, thlatiat vel khi a ni dawn tihna ang a nih chu. Thil mak deuh pakhat chu Mercury-a kum khat ai hian ni khat hi a rei zawk bawk. A dawtah chuan kan chenna khawvel unaunu an tih mai, Venus hi kan tlawh leng a. Venus len zawng leh insiam dan hi khawvel nen hian a inang hle. Hetih lai hian sulfuric acid chhum chhah takin a khuh avangin solar system chhunga planet zingah chuan a lum ber a. A lei chunglang hi hmuh ngaihna awm lo vangin kan la hre chiang lo hle. Kum sangkhat zakua 82 March ni nga khan Venera 14 lander chu Venus leiah hian thawn thlak a lo ni tawh a. Minute 57 chhung chauh thawkin panorama in a chhehvel thla hi a la hman a. He thlalak tih loh hi chu Venus lei chunglang thlalak dang hi tun thleng hian kan la nei leh lo. Venus hi kan khawvel inher dan ang ni lo. A let zawng clockwise in a inher thung a. Planet chhung lam boruak hi suan ti tui thei tur khawpa lum a ni bawk. Hei bakah he planet a boruak pressure hi a na em em bawk a. Tuifinriat meter zakua thuka zu awm thlak nen hian a inang vel. Tunah chuan kan chenna khawvel leh thla awmna ah hian kan let tawh ang a. Khawvel hi nunna keng tel planet kan hriat awm chhun a la ni. A kiangah thla hi a awm bawk a. Thla hian tui phone a thunun bakah khawvel inher chak zawng siam remtu a ni bawk. Khawvel chhunga awm tui, boruak leh ni atanga he planet awm hlat zawng a tawk danah te hian planet danglam bik a nih zia hi a hriat theih. Sikei sen Mars lamah hian kan phei leh ang a, sikei sen hi solar system chhunga tlangkang, volcano lian ber leh kawr thuk ber canyon awmna hmun a ni. Khawvel nen hian inanna lai tam tak an nei avangin he planet-a inkahkai tum hian ngaihtuahna an seng nasa a. He planet-ah hian tuikhal, water ice bakah khur thuk tak tak leh tlangkang lian tak tak thlenna hnu hma hi hmuh tur tam tak a awm. Vutthlipui, dust storm, tleh natna ber a ni bawk a. A chang chuan he vutthlipui hian planet pumpui hi a khuh chhuak vek thin. Tin, tlangkang hlui, volcano lian ber Olympus Mons a awm bawk a. He tlang hi khawvela tlang sang ber, Mount Everest ah hian a let thum vel zetin a sang zawk. Asteroid belt lamah hian kan phei leh ang a, Mars leh Jupiter inkar ami space rock thahnem tak awmkhawmna hmun a ni. Solar system rawn insiam chhuahna tur atana hmanraw cham bang hi niin an hria a, asteroid hi maktaduai chuang zeta tam a awm. Heng space rock maktaduai tam tak awmkhawm zinga a lian ber chu Ceres a ni a. Asteroid belt 25 chuang siamtu niin dwarf planet zinga chhiar tel a ni bawk. Jupiter hi kan solar system-a planet lian ber a ni a. Thil dangdai leh chanchin ngaihnawm tak tak a nih avang hian hriat pawh hi a hlawh hle. Jupiter hi a lian em em a, solar system-a planet dang zawng zawng belhkhawm let hnih ai pawhin a la lian zawk. Jupiter hi kawrawng ta ang se chuan kan chenna khawvel ang te hi chu sangkhat zan hnih vel zet hi chu a khung len thei ang. Gas giant niin awmzia chu arsi te ang tho a hydrogen leh helium atang insiam a ni a. Hetih lai hian arsi te anga nuclear fusion rawn siam chhuak tur em hi chuan a la lian tawk lo. Kan hriat angin Jupiter boruak hi rawng chi hrang hrangin a intial a. Hemi intial hi ammonia leh tuihu inchawhpawm, hydrogen leh helium boruak a lang kual a ni. Hetia rawng chi hrang hranga a intialna chhan hi chu Temperature a in an loh vang leh chhum insiamna hmanrua composition a danglam deuh hlek vang a ni. Ni atanga planet parukna Saturn hi solar system-a thil hmuhnawm leh hriat hlawh ber pawl a ni a. He planet danglamna ber chu a ring system mawi tak hi a ni a. Ice particle atang insiam niin lungte, rocky debris leh dust tlem azawng a tel bawk. He ring hi Saturn atanga kilometre hnuai hnih singriat sang hnih a hla thlengin a inpharh a, nimahsela a pan hle thung. Saturn ring hmun thenkhat lai hi chu meter 20 vel chauh a chhah te a ni hlawm. Saturn hian solar system-a planet lian ber, Jupiter hnung dawlin planet lian ber dawttu a ni a. Jupiter ang thoa gas giant, hydrogen leh helium atang insiam a ni. Tunah chuan Uranus lamah kan kal tawh ang a, kan solar system-a planet dangdai ber pawl niin a vawh bakah a insiamna composition-ah hian tui, ammonia leh methane ice te a tel a, ice giant tia hriat lar a ni. Uranus hi planet dangte ang lo takin a thlu zawngin a awm bik a, hemi awmzia chu north leh south hi a chung leh hnuaiah ni lo. A sir lam tawn tawnah hian a awm daih. A inher dan pawh hi a danglam bik a, hetia a inher takna chhan hi hun liam tawhah thil dang engmaw nen a insut vang a nih an ring. Ring system pan tak neiin thla hi 27 zet a nei bawk a. He planet boruak hi hydrogen leh helium ni deuh berin methane a tam hle bawk. Hei hian Uranus rawng danglam bikna, a pawl hring deuh rawng hi a rawn pe chhuak a. Solar system pawn hnaih lam insiam dan hriatthiam nan Uranus hi an zir chiang fo thin. Ni atanga planet pariatna leh a hla ber ni bawk, Neptune hi Uranus ang thoa ice giant a ni a. He planet rawng a pawl duk a nihna chhan hi chu methane a tam lutuk vang niin planet boruakah hian hydrogen leh helium a awm tel bawk. Neptune hi solar system-a khawchin hlauhawmna ber planet a ni bawk a, thlina tak supersonic wind tleh thinin ring pan tak faint ring system a nei bawk a, thla hi 14 zet neiin Triton hi a lian ber. Kum 1946 a hmuh chhuah Neptune hi a taka hmuh chhuah a nih hma hovin mathematical calculation hmang hian a awm tih hi an lo chhut chhuak tawh. Pluto hi tun hma chuan planet pakuana tia hriat a ni thin a, nimahsela tunah chuan dwarf planet zinga chhiar tel a ni tawh. Pluto hi Kuiper Belt ah hian a awm a, hei hi Neptune hnung lama icy object thahnem tak awmkhawmna hmun a ni. Kum 1930 a hmuh chhuah Pluto hian planetary classification chungchangah inhnialna tam tak a siam a. Tlang leh phaizawl bakah ice volcano te pawh hi a awm a hriat a ni bawk. Planet boruak pan tak hi nitrogen, methane leh carbon monoxide inchawhpawmina a siam a ni a, nitrogen hi a tam ber. Thinlung pian hmanga awm Tombaugh Regio an tih hi Pluto-ah chuan a langsar lai ber a ni a. Pluto hian thla hi panga lai nei bawkin Chiron hi a lian ber. Chiron hi Pluto len zawng chanve vel zet a lian a nih avangin binary system ang hian anmahni leh anmahni hi an inhel a. Hetiang hi mutual tidal locking niin thla ina a hmel chanve lam khawvel a rawn hmuh ang reng hi a ni a. An in an lohna lai chu an inhel tawn thung hi a ni. Aw le kha kha solar system chhunga mite ho chu an ni a. Kan hriat angin heng planet zawng zawng te hian Ni hi an hel kual a, hetih lai hian ni pawh hi che lovin a awm tawp bik chuang lo tih hi i hria em? Ni hian solar system chhunga planet te ho zawng zawng hi hruaiin kan awmna tho Milky Way galaxy hi a hel kual pui ve leh a. Kum makta duai zahnih 30 danah solar system hian Milky Way galaxy hi vawi khat a hel chhuak tawk. Ni hian Milky Way galaxy hi vawi 18 a hel chhuak tawh a. Darkar khata kilometer nuai riat 2800 zet a chakin galaxy hi a hel.